Pasal tha zaleya then som palina ziak tu zawan namte lalmula chuan khomi pui zong an kim hle mai tarle no pangte po mualai mu thei nge tur chuan an thubial farmaya pavalai hola lalmual sira chuan sesa mungin an lo buai ve mapa lalle upa te po luka chuan thut mun remin an lo thu chuak ve fartoa valupa chona le bonga po anin fiam na turvel buai pui chuan an lo vir ve zak renga khotual tlang wal bik ta na in fiam na hi buat sain ni boka khwalwal ho le pasal tha te chu an tel ve don lo ani nakin dewa chuan thalkap tur te chuan dingtlar ta fara zahle chuan khai lian chuan ngok zawin kanau chuam shum lian a khalo mel ngun deuh te o silai dong nge ro se an ti sar chuan muak lian a chuan lalfa pa po hian a don karing tlat mai alo ti ve sup boka mi puilam chu an sa hok na sa to hle mai lalmual khurum rum khop chuan an zuang lam vela chuta valupa chona chuan khaile kanin fiam na kan tran dona mi puilam ten thom lo dim dewang o ati lau ta ka chuan an ngoi ta thu mai mual to pa chuan thingluang chunga mau theilian vak lo in tiat thep thopi an tungtlar thapa tlangwal thalka lama tel ngam som zet te chu mual za ve hnung hreda chuan ding tlarin anin ka siak don ani valupa chuan ading lam sir beratanga tan tirin an mazon thewami chu an kap tan ta atu te main an tum thelawa anan ka phel phok mai zong lalle upa te makti chuan meng bial kok mai chumi hnu chuan valupa te chuan fuchang khat diat hi anan da lea chutan han kap le chu mi pali chia hian an tuman fu ta mei thai fa shum lian ale an lalfa pa chu alading changzi nga chuan an tela zahlele muak lian po an lo tang hle mai thosa phung khop chuan an lo in hum ru ni achang le ananin nui le ngot thina valupa te chuan an in elna chu ti har hretin atopa chuan samtrok an khai ta chumi hnu chuan tlangwal ho chuan thalan thla le tan ta thliron thot boka wangin an samtrok tar chu a then deuh boka an tuman fu lo hlom tlat mai shum lian chu ato bernin tho han hi wanga samtrok then nal chu han tin wanga chumi hnu chuan a thalngul chu thla lein a thalfang chu a phor bel le ta mi pui makti chu lo thu mum mai a thalfang pathum chu a ma chuan vit phunin pakhat chu a thalngula chuan han met bet lea atum dan lo shereng tu zahle le muak lian chu lo nui sukin chuta le shum lian chuan a thalngul chuan kuai kul popin boruak an hi wanga chuta thalfang an thlo chuak chu le an samtrok khai chu thiltlang zok mai rangzet thian thalfang dang po chu an kap chuak le ngala mi pui le lal upa te makti chu an lo hoi ka hau mai shum lian a thalfang chuan samtrok in then nal chu apia thinga chuan a kilbet phei chat mai sia zahle le muak lian a ten kutan ron ben thak ta ka chuan mi pui po chu ron au hluain shum lian a lama chuan an tlan phei ta huma an vor kang nol mai lalpo limti riat zet chuan an nui varin heu le tlang tinala thang do ne hei chu kadai ngul turani nge hi mei thai sang luai fa kha ni lom ni an ti chuan upa te chuan an lo hre hau lo maya ma se upamin lai ora chuan oni apu po pasal tha ve tak mai kha ni ya tin alo changa an boru ka dai deuh hnu chuan valupa chuan fekho tur te chu han din tlar tir lea shum lian a po chu an zinga chuan ron tel ve le in
thing luanga chuan mai tai pariat ngot mai hi an tlara chuta le anan kho tran ta an lo kho thiam hlom ngang mai mi puila chu an lo au rui renga chuta valupa te chuan mai pum aya kor thin deng ra chu an da le ta zo ka chutan han kho le chu kho thelan om tanual mai shum lian ale an buan chak sai nora chau chu ding chang an ni le ta shum lian a chuan thok han la kham hampa hian an kho le ta thoi feya an kho fu chuan mi pui chun lo e dual mai chumi zo chuan sai nora chuan an kho ve le in a thape kana boka a kho fu bok nen kor thin deng ra po chu a ke per chok mai renga mi pui ho chu lo au le durin lalpo ahlim hle mai wei an kho thel vek done moti na kalain tina nui huk reng to maya chuta zale chuan kanau nun moi zia kha ilo muem ti pa chuan a thian te dara chuan han beng thaka du tak ni se a kho fu the ni ti chu a hrekar mai midang ho po chuan makan lo ti hle zo kani chumi nu chuan valupa te chuan virle zakin silai in ka sia ka tel ngam chu an tlem phar mai mi panga chi hi an ron ding chua ka ama ain an din na chuan son hnung hret boka mul to pa chuan din tirin an bok bon khai po alang te nal mai chuta le voi khat nan han ka tran chuan an thoi thuak hloma lalfa pa chia ding changa om ta ani chuan zamna le hupur na nei mia lo hian an bok bon tar chu han tin wanga silaya han ka pu dot rual chuan an bok bon tar chu ake dar chiang hle mai lalpa berpo chu ron ding chua khluain afapa chu chuang ti hriat zet thian akut chu war zet thian han benga chu vele mi pui ho po chu ron au ngal humin lalmual khurum rum khop chuan an zuang lam le ta hloma muak len ala chuan ka soi reng kha in ti thei zet chuan alo ti ve sup boka ni chonu de urui to ti chuan valupa chona chuan khaile kanin fiam na to beratan pani te in kopin khom ma chem le fei mang hian kanin beido na ni an ti chuan mi pui chun lo phur le hle mai kuk roi le chang tum nen an ri le hul to maya valupa te chuan in kop tur chu han thlang felin an phur hlom boka tlangwal ho po an tha za hle hlomani shum lian ale lalfa pa chu anin kop tira chutan han tran chho chu mi pui po anom hle thailo kiltin maya chuan mu mai nei tum lawang mai hian an tlan kual nuai hloma ain beitela chu tlan kual zakin pa ho point an savil nen chuan an thlek ton chen to mai chutianga anin bei lai nu chuan lalfa pa le shum lian chu tuman ne lovin chaknan changta chutian hanin bei vel lalina lo mu chuan amak tilutuk chu meng bial kok mai tuna zet chuan muang ten zan mu kan ching thei to don ani he alo ti sup renga chutian limsa hok vel lai chuan ko chua tanga far thiang pasal tha te lo kal chu atuma chuan an lo mumia lova an pasal tha hian anu puyatan lalfanu hi aron be sei fowa ma se an ni chuan thiam takalo narin akumalat lem deu e maya tuna chuan chung puinu ni po ala zuam love tian lo narawangin are le wangani ma se chung chu khotharan kai ma thilani to wang le thlasik po voi ni ngot aliam le to wangin are len tura an lo ngai man towa ama hi an pasal tha kung le na thian thatak ani boka tun tu ma chuan khotharan kai ti le kung lianan muala liam to ti hresain an farnu chuan alo du lo ani poa
Suai lui nge tumin siruk lain tlangwal som ni vel zet nen aron thok chua kani. Mi pui ho nuwa chuan ngoi reng hian an lo ding toa. Chutia mi pui thom hulan re nu chuan. Mi pui nung lama tang chuan aron pen chuak ta. E khai khothar kan kai boka anuam hle mai a. Har mai kara lungdi mel po. Tran tlang la si te ang mai la ni. An ti lung ta ka chuan lalfanu chu lo ip choi mai. Anu ban chu nget zet chuan lo kuain. Lal chuan alo chang thunga. Oho, pasal tha khual ne ka la ni reng cha chuan. Eng ti tia ka khuaron kai ngot ngay ni chu le. Tia zo lai chuan zale chuan a thian te chuan ngok zavin. Ngoi teu kan bo ruak hi dik don hau lawani. In riam khalat hau suang cheu. Alo ti ve sa a. Pasal tha khual ne ka chuan. Hei, thlasik voin hi ngot mai liam le ta. Kung liani po alo nula ve ta hle mai. Kanon ruai to mayang chu kan ti dewani. Tian hoi val chuan lal chuan. Ngoi te ka fanu nei chunani ya. Amadu than na hi ka za sak turani. Adu tak le alungdum nge bula chau tir katumania. Tia afanulam chuan hoin. Chemi pasal tha khual ne ka nen hian inin mel du ni chuan kadang don hau lo chea. Ahan ti chuan lalfanula chuan rang zet thian lo changin. Khutiang buladam chung nun chir liam ai chuan. Fam kholoi po ka thang dai zo ke. Ahan tiri chu ring lem lo ma se. Sabel so ngor det bak thom dang shia turom lo kara chuan. Afia ngang mai. Chu thu pasal tha khual ne kan han shezet zong. Athina so ngal bal mai re nga. In pasal tha in mua la liam toa. Belte pasal tha telaka in pasal tha in mua la liam toa. In khua hi ka op nuwa belte kholam nor turin ka chuak le nga. In lallu hi tan kher angai don nge. Lalfanu hian apalu lau ker lovin min pom ve mai zok don le. Ti lung pa chuan anaw te chuan hui khom zau zawa. Tlangwal ral thuam keng mi som ni zet te chu lalmua la chuan ron chuakin. Mi puilam hoi chuan an riam an lek ngal boka. Chuti lai chuan zahle te chuan an riam chumang mai thei turin anaw in ring ve toa. Lalkai ten bulading valupa te chuan zahle chuan mel zavin. Zahle chuan lal chung te veng tur chuan alo mit mei ve thunga. Valupa po chuan lu lo bungat ngatin. Chuti lai tak chuan tlangwal milulak chem hu ma. Lal mua la ron pen lut me chu mi pui chuan an lo en thup mai. Pasal tha khual ne ka po chuan lo mu ve vatin ahan nui suka. Tronga tum lai tak chuan chu tlangwal no pang tak chuan. Kan lallu hi itan don ani chuan min paltlang masak phot angayang. Ti pa chuan manin ring tok zet thian aron dinga. Zalhen chu olo chuan alaman hoi chu le. Shum liana in ring tok ti riat zet maya adinga han mu chuan. Kal chua ve ngal maya han tuma. Ma se khai liana chuan lo dom ding datin. Thian pa so naw so arin tlak mang. So tiang pasal tha wai thalam tan chuan ade khirze dona sin. Alu chan don tak ngiel kan riat le kan lo in rol don nia. Alo tisam mai sia. Zalhe po chuan a thian pa tu soi chu ring tokin. Alu lo bu ve ngata. Chuta pasal tha khual ne ka chuan. Mai chuan a tu falu bok nge mai ni chu le. Kamaron ding ngam te in lo ta ni mo. Ichem ken kha khom ma chem ani lo ania. Keipo hian khom ma chem hi ka mang thiam ve hlek lo maya. Chuti ni chuan ilu kha kala nga. In lallu ka khai huna lalfanu nen hian khua chu kan opto mayang chu. Ti pa chuan asilai chu. Abulading hena chuan han peya. Chuti rual chuan amilulak chem chuan potphoi ngalin. Arang zet chuan arondok chuak ta.
จุติป่าจวนอามิลุลักเจมจูไว้งาลฟัวไม่มาเซสูมเลียนจุโลกูนจาวินอินเซียมเรมงาลาปัสสัลชาขวลเนกปอจวนนุยวูรินรินไอตักจูนี่เบิดลักฟูโดเนอติไลจวนอนาวเตจิงามีจูอามาตักจวนรอนดิงินกับปะเตอีตานจวนเนวเดวมานีคงเกยมานาลูจูกันคายนังจวนนันลลูขีคายไม่โดนเนียอารอนตีตากะจวนหันนุยวูรินอานิงดเตตะเกตายาอิลุทุมคายนะตูรันนิไม่ลมอาลูติซัมตาจุดาเล่ปัสสัลชาขวลเนกตุปาจะชูมาจวนเท่าป่าเฮียนอารอนปันนายาจุดที่ป่าจวนอามิลุลักเจมจุรอนไว้ต้นจกินชูมเลียนะไม่ทายฟ้าตูโคคายลันเชียดมังเหลาเล่จอลบูกะปอนเบียกลุมลามวักเหลาจูมีปุยหูจวนลุจานไหมตูเอ็นเฮียนอันเหลาอันนิเบราชูมเลียนนูเล่อฟาร์นูปอจูกิลขตาเฮียนมีตุยตละจอยเฮียนอันเหลาอินกัวเวใจายามาเซชูมเลียนจวนจะชูมาเจมรอนไว้จูเหลาดังเตลวจุงไม่เสียมีปุยปอมักตีจวนอันเหลากะเขาโตนี่จะชูมาละจวนอรอนโบงาลเซลไม่บอกเสียจะเลียปอเหลาจังเคอร์ไม่จุดตาคายเลียนจวนอามาเชียตอกเล็กเขียนโบเวโตตะเจมาเลอาเหลาติเวซุปบอกาจะชูมาจวนอามิลุลักเจมจวนไว้ต้นจกินชูมเลียนละจวนอลซัมเซตเฮียนอาเหลาคักเปรจุงทุงาจุดตาปัสสัลชาขวลเนกจวนตายอาลูคาลาวัตเตะไข่อารอนตีลุงรัวจวนชูมเลียนจวนคงตูน่าจวนเกยเวทุงโอตีป่าจวนอารอนนอลเล็ดตักกะเลจะชูมาจวนอาลูคันเลาเล่ไม่อันนุงตอลฮอนมายานักินเดวจวนลุงรับชัวละอันเปเตกเดวจูชูมเลียนจวนลงงากินอาลูดิงเรมเวบอกาจุดตาเซตจวนจะชูมาทินริมรอนดอกช่วงเลจูอาศีระจวนเลาเฮรซอนเจ้าป่าเฮียนอามิลุลักเจมจุเทยโตเพียนหันไว้ตาเลอาตุมาเทลวันนี้ตีเรียตักเฮียนจะชูมาลูจูเปรนอลไม่จูเวเลปัสสัลชาขวลเนกจูเอารวยจุงเฮียนอานุงละมาจังจวนอรอนดอกเพยงาจกาจะเลปอรังตะกินมัวละจวนจวงชัวเวงาลามาเซชูมเลียนจุโลชุนเนียมจาวินอาลูโซนามิลุลักเจมรอนไว้ทฟัวอินาเปลเจียตีจวนรังเซตเทียนหันดิ้งชัวเลงาลาจุดีลายปัสสัลชาขวลเนกอินเซียมเรมไลจวนไนจิลทุตินอาเจมันไว้ชัวเลงาลปบไม่จงปัสสัลชาขวลเนกรอนหอยเลตูร์เจียลูจัวไว้งาลโนไม่จูเวเลมีปุยจุรอนเอางาลฮูลินขายเลียนปออพูร์เลไม่จุดชูมเลียนจวนอันปัสสัลชาขวลเนกลูขายจุงจวนมินมาชนดุนละอมอินเชียมดูเบอร์เนียนขันรอนช่วงเราอาทิรัวจวนตั้งวัลปนิหินรอนดอกช่วงงาลจกมายาจุดรัวลินลัลฟาปาโปชูมเลียนบุลาจวนรอนดิ้งเวงาลินชูมเลียนจุนตุมาเฟเล็กช่วงเมกจูอาเฟยค้างอาลูชกมันตลัดไม่จุดรัวจวนตลานลังจกินชูมเลียนสาตุมอันนี้นาลูบุมาวางตลานลังจูอินเซียมเรมมาจวนดาร์กาวฮกขบเพียนหันซาดเล็กงาลาจุดลายสิลายเล็กชัวตุมเมกจูจะเลจวนอาลูอวยนบขบเพียนอาลูซาดเวบอกาจุดเซตจวนมิดังหันเจงมเซวปอฮีอันอมโตลวาลลจูโลอินรอลวัดินอโตเกปัสสัลชาเตวอาลาดัมโฮซงคาพัวลอมเวกรูเนนั่นแหละมิลุขายลมนรวยกันกิลโดนันอิชิมฮีอารอนตีจวนหลังวัลเตจวนรวงจวนเซงหอยจุงอินอันมิลุลักเตจุปูมละมาจวนอันดักงาลา
nakin dewa chuan lal chulu ka chun ron ding chuak lein ole boruak dangin miron chim buaya kan in fiam na loman kan tiam te kha isem don to tengu an ti chuan mi pui chun lo ngoi le thup toa chumin hu chuan loman chuan sem den denin atopa thalka loman an hlan don chuan mi pui chun lo aw ring zual hle maya shum lian an lalkai trenan rap chu a mela chuan a zam ti hi hriata voi khatte ma lal in hi alakai chin lo shimani zam tak chung chuan lal le upa te ma chuan dingin lal chuan silai le fungki silai lo khat sa tran mai han pek pa chuan lom le hlim luat awanga khur derin lalpa kalome heng thil hi ikhochan nan tangkai takaman katumange ahan ti chuan lalpo chuan alo be seimia lo thulom oma han ria chu anui ve su mai shum liana dara han ben thak pa chuan mi puilam hoi chuan han kuai hera chuti laya mi pui aw hulan re fel chuan o han thian khurin ti hian han tia ole voina hian kan khodin tirata kan laton ngai lo ne naro pui tak kan tong ta nia kan chung ku le kan khota na ding kan tlangwal te hi tuna tang chuan pasal tha tin kan ko tonga tun nuwa chuan pasal tha shum liana tin kan soi to don nia ani hi ram huala ka siamanga fathang po kan ol tong an ti chuan mi pui chun lo aw dura helaya ram hual ti hi zona kha om thina shelo kan lom takin kan soi fiale lo nge hetia thlo man the hian mi pui nan thlan ma a an du lai lo thlang thei tur hi lal hian a ruat thina hei hi indu sakna top khok atlinga ram hualan siam ten an du lai tak an thlan zo nuwa ami pui nol pui hi chuan an thlang ve chau thina ni fathang hi chu kan soi fia to kha lal hne na kumtina buan chun thin kha ani maya chu po chu a ol to don tina ni chu an lalin chu tiang thu an soi chu zahle te thian thum po an lom lutuk chun lo zuang ve zak maya sir khata shum lian anu le afar nu po an lungai na mit tui chu lom na mit tui chuan lo thlakin an lo tra nui ve hak to boka chuta lal chuan tlang aw lam chuan hoin banglai silai la om te kha ron la vek teule an ti chuan tlang aw le upa pakhat chu in chung lama chuan lut ngalin silai fung ngot mai hi anon lek chuaka chuta lal chuan silai in ka siak na tel ka fa pa le shum lian ati lo zong kha luka hin ron kai teule ahan ti chuan mi pui ho chun lo aw le dura chung mi te silai anan hlan fel nu chuan an khoram wachal deu sala thei tak mi silai puthin te chu an ko chuak le a chung mi ten an ma ni puala silai han nei ve ta chu an mi tui kha per sak chung hian lal hne na chun lom thun soimol mola chuti line kil khata valu pa le zalhe te thian ho lo ding khom chuan an lal ro rel thiam zele du sak big nei lova chutia an ral lak silai fung te an sem chu an lo fak ve mola chuta lal chuan khaile kan fatu lam kha inin pe to chuan ruai kil turin in bua sai thanang ule an ti chuan mi pui te po anin siam rem ngal sunga fatu te dip lo turin lalmual si lama chuan anin thiar filim hloma fatu te chuan hlui chu han siam zungin an upa vok thau thazet maile an lal se chal sa chu bu mui hiam mai rum thil than chum chu han hai ko popin anan chung vum nok mai zong kumu palam le nu nau te chuan kil ngal zungin lal chung ko le upa ho lui bula chuan an pasal tha le valu pa te hlui chu an siam hran boka
an lalfa pairo chu pasal tha te ho hluya akil ve thung ani boinan han tok le zau bok nen naupang pon to hun vela zanria sesa le voksa ne na anan barmeu zong trong zai rel reng an om to lo fatumong zang deuh ho chuan lo vilin tarchak lo zual le dam lo te anin lama sape chuan anin kal thel zut reng boka an tlangwal ho la huai sen na thuam thar an ni bok nen chumitlaya ruai an kil zet zong hundanga an ruai kil ngot ai chuan an hlimin an lom hle ni turani an ei bang noi ru tur pom manglo khop hian an fai thelani chumizan zolbuka anan kai le chu an ti tia an pasal tha hrum le la chet ran zia le an lalfa pa huai sen zia te in ben thiam zia te chu a hria le hria a hmu le hmu chu anin hril ton nok reng hi ani ber maya chuta valupa chona chuan zahle te thian ho chu han en wangin pasal tha kan tan hian in valu tak em kha kan tlangwal tela kan bei sei phak bak pi laman ni towa pasal tha nge chuan daingul tur mi huai sen la min cher chu sak treu mai sia kan lom zia hi in thre thiam kher lo zo kang alo ti ve chara chu zan zet zong nula in tin mai chu hrum lian ale an lalfa pa in bei thiam zia mol mai chuan alua khata ti tirwal taka an vuak thlak zan po anima na le atuk zinga chuan lal chuan zahle te thian ho hne na chuan in chunga hian engtialom thu soi tur nge po ka hremai lo ka ti kan lom zia hi a soya han soi ngai na po om lo ani hei kan sang lam zo chawa ho mai in tum le si nia kan tan po han chel zel cheu cha kom ma se in tharuna na to view mai sia khuen chua san na la arei to bok nen ke ni chuan la ui view cheu mai la fawang hun tha zong kan tan in man zo vek hi arembik si lova khuwa ti tur ma chop le ran ngau zon tela indu mel bok nen ram chuanan la hun thatak alo ni to boka in chunga hian kan lom tak zetani tuna chuan min ti boi ngaman om to bi khau lawang le tun fawang pum pui chu tuma ram chuak le ram riak om lovin ti hian nun chan kan lo zir chun zomanga kan in u naw na ti che thei zonga khosa te chu kan dim hau turani lo dam thup chuan han tia hei kan mi man te ro chu an lal mulawaron kai ni mela ko pa le pasal tha te ba ka tlangwal ten an tlangwal pani hi khuan kai pui sela thudik chuding changmol te se thu thain kanin rem thei tura kangaya kan chinero chu kanon hril vele hrim don cheunia ti pa chuan sekia azuthli chu han tlak pupa khonge kot chua thlengin karon thlang cheu ti pa chuan an ding chuak hluain zahle te po chuan lom thu soimol mol chungin an ding chuak ta chuti line lalmuala chuan an khual walte thla tum mi pui ho chun lo tlim mur to maya lalle upa te chuan ma hruain belte tlang walte chuan an zuya an hnunga chuan mi pui ho chuan ron zui ve duain walupa le zahle te thian hoero chu mi pui sir dewa chuan in ngai tak hian ti borin an kal ve boka ko chuan thlen chuan pasal tha hrum lian chuan khai lian churon kuwa chatin lalfapa in laron zin le fawang chumale in ngai om don hle mai ka ti alo ti ve sup lai chuan lal chuan nia keipo remchang masabera in khuwa kalaron kayange an ti chuan kam thata ka in chonin zalhe chuan ma hruain an kholam pan chuan an liam ta dia mi pui hola chuan kuk roi chungin an lan thei chu an thira mualan liam hnu chuan ruak ta huai hian anin hrehlomani nula hola mit melo mu tok te anom bok nen kim lo riawa in hre chung chuan kholama chuan an let ta dama
lalin khuan dai lut po chu a khu har ve hle ni turani akot kaya chuan an hoi kual ruaya zale te kal chu an kal chak boka ka lova chuan an ramwal chung chu dai lutin khaili na chuan valupa chu han thlek zawa ubong hetia ku ru ka hongot mai chu awa ho deuh vemole hei ni la van lai zol chau ani sia sanu te hi kan bi lok donem ni solai lok so ngal rol in bol na thin khani ya kan va bi lok ange ahan ti chuan valupa po chuan e khai kan pasal tha te thu ni ke lo nial ngot thu om su tia lo nui sang ta ka chuan tlangwal silai fung choi pahni le feikeng pathum ngot hruain chulam pan chuan an liam ta zale le muak le ne ro chu korkam lung heng chuan thuin vaibel chuan beng mola valupa po an bula chuan thun mun ron remin an ti su mai muak le na chuan hei fawang chan ve kan chuang kai or chawania khai le na chung puinu tur hi mela hun to via vin ka ria dar sen kholam te hian kaila an lalfanu pahni te la khi tlang tin thang an ni kan hailova chuti rualin khai le na hi kan soitluk pui theingu tangemo chu engma ngam nei mang si lo hian chu nu naw tram tlei chu tha chumi mong bor chu lian tha ti vel mai a hian ala buaya kan sang lam ni po khan nula pakhat chuan han nek dewa ani la asen ngal tron maya a che kha khor ngal vek mai bok nen an ti chuan an tong lo shephak tlangwal dang chuan lo nui thum haka chu vele muak le na chuan anialom ka thu soi chu ka ti tak takani nula pakhat kana nok deuh sal thina anila chu atol dur zel mai sia apa theilo nge mani le hetirngot chuan kan thian hi a ha thlak don khop mai an tile zet zong an nui lo zahlom hle to maya chuti lai chuan an chak dewa silai puak dot thom chu hria in an re ngal thap mai anu lok chuan a han puak le dura zale chuan an tuma fu ni ngat mai liam pon nei ni nge turani I han chho ve vat tengu ti pa chuan asilai chu la in ipte pui chu han ak nga zata muak le le valupa po chuan rang taka zui ve ngalin tlangwal ho po chuan an hnungan ron zui ve hloka khatia kailian te kal kha an chaklam marlam dewa ngal bual an thlen don chuan ngal rual in nek thom an hriat chuan fim khur taka bi in ngal changemo ngal puilian deuh kan kap don nia tin khailian a chuan anaw te chu han hrila kan tum kan thlan fel vek nuwa a thei anga rualin thal kan thlanga in huphak vekin kanom don nia an ti chuan tlemin anin sem dar dewa chuta le ngal bualian ber maya chuan ngal changlian zet mai hi alo tal shua chu khailian chuan han tin wangin anaute han mit mei zau rual chuan an silai chu puak ngal dot thloma chu ngal changlian zet mai po chu op ropin a chaldar pong lai tanga a thluak po hoka ngen mulu ta ka chuan han tho pui chi zia za ngani lo om na ngaya chuan bokin a tho suk maya chuti line tlangwal ho chuan ngal puilian zet mai hi an lo sai ve boka bonglai chuan ngal pui zak doa tak chuan ka pin a ding khur ngal hlok mai ziglian a po chuan a ngal pui tin phe na tanga ngal changlian zet mai ron dok chuak chu makti zet thian han tinin asilai purual chuan ngal chang chung nging loya chumi hnu chuan an nguk le hruin ziglian a lampan chuan aron dok pheita zok mai le khailian a chu lo tre tuarin zuang son ngal ro a han ti tuar chuan ziglian a po chu zuang ngal zok mai
ama chu him ma se apuan vene ro chu sanghal chuan atai thlam han tlat mai chutia ruak tang konga ziglian an silai han so le mol lai chuan khailian ala chuan puita nge po tilo hian alo nui char mai sia ziglian ala athin rim nen asilai so porang ngang mai tlangwal dang ho po chuan an lalfa pa en nalam anan en chule nui ringam chia silo hian an dir ngal tlat hloma ngal changla chuan alua puan in bang chu thin thlak tum hian alo buai ve na samaya ziglian asilai so zoron din chuale rual chia chuan zahle te chu anron lang ngal thot maya chutia ziglian ruak tang kongin fungki le ipte pui chia aka atlang loka sanghal nguk shui lama ven mu chuan ka hau hian an en le ta chuti line khailian ala chu an chak dewa hian pumdom meu hian alo nui dir charan mu chuan thilom zia chu an hrethiam ve ta ziglian ala chuan film khur taka asaliam chu ve thlain pen som velan hnai thlen chuan luangbuk chu hmuina bel ngal chata chuta le asaliam alu puanin a khu wanga lo vir buai me kan hmu chuan uluk zet thian an enin a hoi buai ve khop mai a thian ten an hmuem tian hoi kual chuan tumanan hmulo nia in hriain asaliam bok chu ve phele ta sanghal la chu alua puanin vet chu ain vet fu hle ni turani thingthla lei theilo chuan lala vir buai ve zaka chuta le ziglian chuan azak doa tin chil deuh thaw chuan han kap dot mai zong a hnai set sot boka ngal changpo painok mai chumin hu chuan a silai han so le ngal soka chuti lai tak chuan khailian chuan zika thali thla fuem aron ti chuan ziglian chuan lo chang vatin ofwe ma se lo chugri lo tewo an ti zom zat mai zong ama huala lo ding vek to te chu in sum zo lovin an nui chuak ta bok maya ziglian ala chuan in hup trat pa hian khaya in lo om vek to zo kelo tin apuan tret deuh phung chu lak mai han tuma sanghal chuan lo del betin alamai thei bok si lo thutom deuh chai chung chuan salu chu han dom ka nga chuta apuan chuan phi chuakin man mo zeta ven mol pa chuan ron ding chuaka ma se chuti ron ding chuak le chia chu a aina sa chuan an nui khek ta uar hloma anila hoi hai zeta anin bi chiang chule apuan ven tret kara chuan avai lo fun chu lo lor ngau mai hi lo nia ati ngane hrelo chuan in siam rem mol pa hian in nei ve vek tho khamo ti pa chuan in veng thamol mola chutian han nui le bok nu chuan an re don chau ti hian valu pa chu ron nui phu le hu thina tlangwal ho la chuan rang takalo zomin an la thu mam reng mai atopa chuan zahle chuan zika hei ngal chang kewini boka nang hladau ten chamro le ati taka chuan ziglian po chuan tum deuh mak chung hian salura pin hladau chu han cham wanga chutia silai an ka pu dur rual chuan athian pa lai ora phur pheng chuan phung alo ti ve le zet zong an nui kal lak lo lai ni boka an nui le takhia mai chutianga tok fang an nui le nu chuan valu pa chuan ngal chang chuan bel chiangin an lo lian hle maya chuta tlangwal panga ming chuan lam chuakin nangnin lo phok hlok ula keinin lalfa pasale bonglai sa kha kanjuk enange an ti chuan tlangwal ho po phur takin an sir maya chang el sa tur chuan an phengal sanga ole khati china khan kan du tok le photanga he thon thu hi angai nomin ti ve nge karinge